Tukin December ni 16 2023 inrinni hian Pu Thaneichhuma Vaphai khua chuan zpm an sawrkar a Pu Duhawma siam ve a siam hma chu ka lu ka met dawn lo a ti a tihian zpm lo sawrkarin Pu Duhawma siam a tichuan tukinah hianin. a lu a intiam ang ngeiin a met dawn a ni tin ani hi kum 2023 znp hun lai tang tawh a znp lo ni ngar ngar party danga la awm miah lo a ni a tihian a intiam ang ngeiin a lu chu a met dawn ta a tihian vaphai group zpm president pu chhungliana'n a bul tan nan an tan nasa ber a ni. Tihian Pu Si Thanzuala group treasurer in an met ve leh a a intiam ang ngeiin tihian zpm lo sorkar in a lu a met ta a ni Pu Vanhlira group vice president in tihian a tam ve leh a ni. Pu Lalramthara unit three secretary in hian tam ve leh a ni. Pu Thawngluaia group advisor in lo met ve leh a. A lu a meh loh hun chhung hi. Kum 20 a ni. Aw. Hian zpm sorkar hnuaiah leh Pu Duhawma CM na hnuaiah a lu meta lu thar nen an dawn a ni. Aw. Kum 25 a lo zuah tawk a, zpm sorkar hunah ka met kawl ang a ti hei, a met kawl dawn ta a ni, pui tak a ni, kum 25 sam zuah tawh khan a sam a meh kawl phah a ni, tlangval mawi te a mi taima em em mai, Haulawng pa taima a ni a, tunah hian sam an met kawlh mek a ni.